Donna Ellen Brown le Mark Alan Winger te hi kumsangkat zakwa somriat pariat khan Jacksonville, Florida anin neya. Donai hian operating room technician na atsela Mark hi nuclear power plant technician ani ve bok. Anin nei hnuah hian Springfield, Illinois lama anin beng bel chhota eizon na lama an buai lo boka an hlim dun hlea. An ban phak china chuan han o le chuan vak tur po shelo khopin anin to del vea. Amaherawhchu an nuna kim lo lian tak pakhat aom tlat. Markate nu pa chu kumruk chuang zet anin nei hnuah po fa an nei thei tlat lo maya hei hian an nu pa in kar boruak po atikhilek lek thin ani. Chutia naw nei thei lova anan om reng tamai chu atho puinu pakhatin alainat em maya. Donai chu falak adoption te aduni chuan naute thlathum mi meichhia lak tur hriat thu a hril taringot maya. Donai te nu pa chuan uluk taka an ngai tua hnuah fa chu lak mai thain an hria ti chuan kumsangkhat zakwa somkwa panga jun ni khat khan fasha naute dom tak beili thlathum mi chu fa tan an lata. An lak ni hian Donai chu loma wangin amit tuyat la hial ani. Donai chuan an fanu chu atin at chiltila kan soi sualom love apom hlu renga an nu pain kar boruak poin ngai alo ole ta mathlir thui tak nein hun an mang vele theita. Amaherawhchu thlathum hnu August ni somni pakwa kumsang ni panga khan thil rapthlak tak alo thleng tatlat mai. Springfield police te chuan Mark hnena tangin tlai darli le minute somnga pasaria call tri bayom tak an donga. Anin chunga anupui Donai chu papakhatin asoi sak thu le anupui chan nan chu pa chu silaya aka thu aron soi tariap maya. 911 operator chuan athi le thilo azota Mark chuan alua voikhat aka thu le athi arin thuin achanga. Anupi po ni khoshelova om thu asoi bok. 911 operator chuan misual chu a hriat zawng ni le ni lo an zot lea Mark chuan a hriat ngai mi ni lo thuin a changa. Police te hnena chuan arang theng beraron boy som thoi turin angena in chunga afanu atra wanga boy puyangai thu soin phone chu adata ani. Police te point an thudon churang taka bozi ngalin Mark in chu an wathleng phei thuaya crime scene chu an mit ngein an muveta. Markan phone kal tlanga soidana khachuan anupui chu misualin kutan thlak satlia deu maya an ngaya ma se kut thlak satlia mai chu alo ni hau lo. Donai lu chu alo hek huam maya chuata tubo om boka misual chuan alu chu alo chu sop ne hle ni ti an va mungala. Chuata tisen atling na sa hle boka Amaherawhchu maktak main victim pani te chu an lo la thi chi alova. Misual pa phei chu theilovin a thori hroya rang takin medical team ten an boy som ngala Amaherawhchu van duai thlak takin an chan chuak zo ta chuang lo ani. Chuti lai chuan officer Dave Beringeran Polaroid camera thalak chuak ngal chiang kha alo phor ngal thuaya. Ruang te chu an khoison thuaya ngai awangin thla te chu an la zuaya voithum chia ahmet ani. Springfield Police Department Detective Charlie Coxon victim mi pa zok chu a ipte an dapa an driving license atangin a hming chu Roger Harrington ani ti a hret heita. Detective Cox chuan crime scene chu uluk takin an zir chianga dokana pistol 45 caliber automatic handgun alo oma. Chuata silai mukor a hmubok tin tol thana man ruan ni nge yarin tubo po chuat laya alo letreng boka dokana no engle secret bomb aom bok. Roger Harrington a motor chu an in kot chia kongpuya adinga a chhungvel te chu Investigator-te chuan an endika Mark Winger address in ziana lekha them an hmuchuak ta hlol maya tin a hnuaya darli le achan ve ti hi alo in ziak kul bok ani. Detective Cox chu pindan chunglama a han lut chowa Donai pasal Mark Winger chu khuma thuin alo chap na samaya no chui to pa hena chuan misual aka hlum tak chu tunge ani an zota Cox chuan a hming chu hreto ma se Mark chu la hriat tir lo thain a hria
kianga an chute tea hadam deuh turin an shrila tlema boruak rit zualte a re deuh hnuah chuan thilom dan te soi turin an ngena ti chuan marka chuan thil thlen dan kim chang chu heti hian a soita in hnuai lama eksar ala in chunga donai le afanute an oma thok le khata thom ridut hi a hria man molutukin atlan chho ngala aril ruwa an fanu alolan masak berawangin pindan lama alu chho ngala ani chu khuma him takin alo muwa chuti lai tak chuan chokalama thom a hre chun zom lea ti chuan asilai a phora chokalam pan chuan a chukhlale ta chuta chia chuan papakhat tu bo kengin anu puilua chut atum lai tak chu azuk muta eng soisit set lovin alua akap ve ngala ti chuan pulisaron kol ta ngal ni in ain soi tin awa mulai hian donai chu a thing thia misol pa po a khup le lamin a thing thia donai sam chu a tham ni in a soya aron hoile ta ama aron mu to hnuah po misol pa chuan donai lu chu chut le sham atuma chuta tak chuan akap ta ni in ain soi bok marka chuan detective nena chuan ami tha pa chu a hming rojara ani le nilo azot hlol maya nuchui tu pa chu a phuzuka Roger Harrington ani ngei thu soin a driving license po ain tir nge a chu vele chu pa chuan anu pui chu thlabar taka lo siam to thu a soi chuak tarup maya nuchui tu pa chuan mak ati hlea Roger a hriat dan te chu an zota marka chuan anu pui thi ma kar ni vel liam ta thil thleng a soya amaherawhchu ani thu soi ringot chu arin tlak lo takin tin donai chhungte mi sang sang an kom kuala Roger Harrington a chungchang chu a kim changin a hre theita July thalai hol khan marka chu na thila zin chu angaya anu pui donai chungte chuan chu hun chu rem changa lain donai chu Florida lamaron zin turin an cha an naute po an la mu velo awangin an mu chak hlea ti chuan July ni som panga khan donai chu afanu nen Florida lampan chuan an zin chuak ta lim takin anu le patenen chuan hunan manga ninga hnu ni som nia Springfield-ah an kir lea naw pomani wangin anuin airport atangin ven a hire lok veka ti chuan St. Louis airport atangin in lampanin an chuak ta van driver tuna marka tha tak Roger Harrington chu an ti suam suama atir lama chuan anin milviawa donai po chuan thamon thlaka tin a ha adam suai theani amaherawhchu an tlan rei tiala Roger ti du zong chu a phok phosho chhochana donai om ti nuam lo khopin a tong chhota ram huai ni nge ya a hriat a hming dam ti a voin aron biak thin thule thil rapthlak tak ti tura aron hril thin thu te a soi tamaya mi tha a chak thu te motor hala chak thu te le ruang zai soma chak thu te a soi ta phong maya donai chuan a hlau hlea chuta voile khata a phit thuta omzenei lovin atlan ta puat maya amaherawhchu wani thlak takin donai chunga chuan engem chuati talova him takin in chu an thlengta ani amaherawhchu hemi hnuah tang hian aril rulama harasat na satak atoka adoi ema motor chuan phei chu angamin angam talo bur maya mani chawa in omte a hlawa adoi du to mai niin marka chuan a soi tin hemi hnuah tang vek hian kol mak tak an don thin thu a soya Roger chuan alaron zar buai tareng maya atopa chuan marka chuan angai thei tangang lova Roger thona bird transportation tanena chuan complain awa thelu ta top maya Roger chu an ban pha nge ani marka chuan he thil thleng zong hi donai hena chuan zia ka da thaturin a hrila nakina case lian thamzok te alom takin tin in vennan le evidence atan azia tir thlapa he thuzia ki police te chuan an muchuak nge a maka hlau angein Roger chu alo cheta nge a chu thuziak chu finfian a thatak alo ni ta ani Roger Harrington chu detective kok sa hriat zong tak alo nia anupui kut thlaka china wangin lokapa alo riak zeu toa chu wang chuan ami ziale asul hnu zong han chui chuan
tua la that tamai chu thil mak vak po ani shan lo nu chui tu pa chu makatena chuan avakal lea anupui thi chana chuan ama indem lo sham turte a thei to pa chuwa ti mi zong in an hriat pui thu te le chunglam ro rel na chu mishing dal rual ani lo zia te shilin an nema officer dang te point an nem lai laya anupui rong takami in an that lai amit nge ya an mu chu an leina tlang hle ani ti chuan investigator-te chuan makale donai chung te tu soya changte bangale kha afin fia na thatak an ne changte le Roger sul nu an chuina changin chu tual thana thlendan chu heti hian an khai khom theita Roger chuan donai chu avena aphur ni changin abitum ngara hunrem changa mu vele anina avakal chilta tubawin voice sari zet achua ma kan chan chua tumna lama alo kaplum ta ni tin thutluk na an siama ma ka chu eng thu buai man ortir lova case chu darkar somli pariat chhungin an khar felta ani ole kan kal thui main like kha han pele lokila tin he channel hi ilola subscribe lo ni chuan khongan min an subscribe sak vela notification kha yon page chuan video tharlo chua piangin ki farzia thei don ani maka chu zudaru tak ani boka donai vuina hun serpo rabi kai shoina hnuah ngat ursun takaman ani maka chuan anupui boral chu atuar hlea ami zia po a inthak ta hlok maya atong moem ema aswang tuana akom na sanin alang bera anun ram hi angwai em reng mayani chuti chung chuan donai chung te chuan beili ma an ngai wangin Florida changin anin tlo chok zak renga patlingtan mani ngota naute han en kol chu a hau tak don ti an hriat pui ve veka wangin tu main an thla thlam lo amaherawhchu munle mun atanga in buai pui po ni lo ra khata tanga in tlo reng chu an tan po a buai thlak na lai chin tam tak alo ma donai nu sara jeni chuan naw om tu la turin thu aron taringot maya ti chuan donai thia tanga athalina naw om tu tan kumsom ni pathum mi Rebecca simiki chu an lata ani Rebecca chu a mel thalea ala naw pang boxia atira chuan donai chungte chuan a mel thama ma tin a fu lo te anan hlaurum ruma ma se ami zia te anan hrechianga an ngaina tel maya donai nu ngei poin ngei po tumila a theilo ani tlukaril ru tha hi chu an wang to ngotang tin 2020 ABC palain an komna a sei chuak hial ani ti chuan Rebecca chuan Bailey chu an enkol chho chanta thlathum mi lek ani lain nu pahni achan der toa leirem irana turatan thei top ka chuang tin ain tiama ngein aduat ema aduat ani satlia mailova a mangai tak niin alang apite laka adami sang ngai lova chung ko ke dar mek chu naw om tu chuan aron thui khom le tila kan soi swalom love amaherawhchu chu tiami zong in an ngainat em lai chuan Rebecca chu donai thian nu a best friend Dian Shalchi chuan alom lo ani ti om dan changin a hriat em maya a thian nu ron lualan theidin huna adin wangte po ani mana Rebecca om tinuam lo tura chong chua fek te a ching rewa donai mun ruak chu amain lua kha adu ni tein Rebecca chuan a hrethin aron len chang te hian Bailey chu aron in la nei tu em thina in chung vela te chuan atlang nelin ain ti thu thei hlea Rebecca chu aron chia hlo chei em zel mai ani hunakal zela nun phung po alo pa ngai chole chanta maka po ai zon na lama te ril ru alo pele theita donai thia tanga Thurûk na police station a kalin detective cox nena chuan asilai evidence atana police ten an lak sak chu poimona anei shan tolo chuan kolle adu thu asoya detective cox chuan case chuan chingfel to wangin silai chu alo pelet vele maya ti chuan reivak lo an ti tia maka chu a hole ta ani chuti rual chuan tol thattu ngai maka ka hlum tak Roger herring tora chung telam chuan an fapathi dana chuan thildik lo engemaw ngein an hria
Roger chu mol viau ma se tual em chu atha an ring thei lova han chui zui ei pom lova police ten ma kate lam thu soya tanga thu thluk na an siam pop mai chu an lung oi thei lo tin ram huai ron bethin tu tia an soi dema po chu engdang ni lovin ke lulem rabara tanga siam mai kor mai nia a fiam thu lo sang dewanga donai chuan alo lakoi mai nia an ngai amaherawhchu case chu an khara fel to ani zo to Roger chu tual that tu nia chu achung te chuan an pom mai angai ani hunaliam zela maka ina chuan lim nui ri te po hriat tur lo vele chanta anaw tu Rebecca inen chuan in khata in chen chil na chu anin kara ret alo chho chana donai chung te hlau ange in reilo te Rebecca chu naw tu atangin pathloi lungleng hnem tua akai sang chowa a mela thain a fel box sia azuna marka chu awai long tamai ani chutia anupui thia tanga kum khat em po aliam ma ngai zong dang an nei le thei mai chu Rebecca po chuan mak ati dewa ma se ama ma ka berin donai nena anin nei na boruak kha anuamin engkim mai kha afam kimvel veka nupui nei nom zia alo tem toa chu wang chuan nupui dang han nei le po azuam zak mai ni in ain soya Rebecca tan chuan apom na em mai ani an hanin zui chan ek tia marka chuan in nei du thu asoi taring maya Rebecca in khom na te azui vezela Christian chung ko thatak dina du thu te ashil thina chutia zudaru em ni thin Christian te in pol khom na atel veta fo mai chu a thian te point mak antiviau nge ani tin fa aril ra nge nei ve chak thu te ashil thina shil satlia mai ni lovin a bozi na konga po a chena viau aniange Rebecca chuan a fa a pai tarup maya ti chuan kumsangka zakwa somkwa paruk November ni somthum khan mali thliar kara anin nei tange ani chutia nupuyan nei thatle ta ka chuan anun hlui zong te chu thei ngila bulchan thatle zai arel ta ain anupui thina mun ngei po chu shalmai thain asia anin nei tanga thlakhat nu December tha donai chung te chu lekhathon kaltlangin chunga ma chop te chu awashiat tirta tin chung ko thar anlo ni taboka antunu beili churon ngai evento lo turle anin lai chi na zong chu ti to pa du thu awashil boka donai chung te chuan an ngai thiam theilo nupui dang alo nei ta ni poin beili chu antunu angala en rangan dua abikin donai nu sara jeni chuan ma ka thutluk na chu asha thiam theingang lova khongai takin kan chunga zangai la katunu ni na hi minlak bo saklo sham turin kange na che tin lekha awathon let nge ani makale Rebecca te chu fa pathum ena megi le benate an neya beili nen an vain pali an ni ti na ani chu Rebecca chuan a fa te chu atu ma en shanglovin angai sak em veka chung ko hlim thei tak in ngei tlang taknin pa ber point anun hlui chu a theingil ve theita amaherawhchu October thla kumsangka zakwa somkwa pariat khan thil duam lo tak an tong tatlat mai marka chu apumanom lo dewa wangin Rebecca chuan damdoina a kalpuya Rebecca chu an pa doctor pindana online pona alo chua chutia an pa nga ka alo chut pa chuan an hoi kwal mai maya apia loka donai thian nu diani chuan room zetin alo melrengani ti awa mufu ta angai na lovani ti in shatho ma se hemini a meldan kher hi chu rapthlak ati hlea huat na satlia lamain phubaladu mitmeng lama pol zok main asia melpo amel thavengam lo an palo chua vele chu thilton chu alo shil ngal thuaya marka chuan donai thlawang hawang mai maya ngai sakturin Rebecca chu ashila tin nidanga po alaron zar buai zewarin thu soin ngai khatalo ngai mai turin acha chutia an pan an hnem ta ka chuan Rebecca po chu ngai ngam takin hom le theya engma hlo tur omin ashelo amaherawhchu dieni chu chutia ngai khata ngai mai chi chu alo ni hau lo
anrin ayana sain an khovel achok buai tatlat mai February thla kumsangkhat zakwa somkwa pakat khan Springfield police te chuan call poimo turu tara andonga DNA chuan kumsangkhat zakwa somkwa panga donai rong takathani hunlai borovel khan apasal markwing aranen anin ngai zon thu aron sei chuak tarup maya suilung mutnu aron kai thole ta chu thu chuan police te benga ver ta zak maya DNA chu arang theng bera police station a local thwai turin an shila ti chuan DNA chu Springfield police station a chuan a hanleng tangeya markanena an Thurûk drop tak te chu apuang chuak fai ta vek mai DNA chuan an nu pain kar boru ka that vak lo lain marka chuan thurona penasa thei hlenin a soya amaherawhchu duain counseling an loin peuluk deuh nge ni an panin kara in ngaina tonna alo ma ti chuan an kopui te hriat lovin hotela tele munrem changlai pianga anin strategist ta thin in a soya tin donai thi ma kar khatliam ta vela khan marka chuan anupui chu thilo lo se thamuang taka in nei mai du thua soi niin police ten hena chuan DNA chuan a soi boka angai nom chho ta tel mai DNA chuan soi chun zom zelin khatia donain airport atanga phur ho tu van driver Roger che dan mak tak chungchang a hril hnuah khan marka chuan chu driver chu man tangkai dan tur adap tangar ngar nin a soya tin donai thi tu ka marka chuan ron kolin engpo ka chunga thleng se min hmangai renga ngem tin azota DNA chuan a hmangai thuin alo chang nin a in soi bok ti chuan donai thi tanga Thurûk chungvel chu anin kop zuya amaherawhchu Rebecca yelo lan ta kha chuan zoi muangin ain thla chhota nin ain soya chumi hnuah tang chuan anun chu a buai ta hlea thudik shereng chunga Thurûk thup ani na chu a chiat pui ani ber chum engemawzat manin ti hlum te po alo tum toa ma se police ten hena kal chu aril ruk ngai lo amaherawhchu khatia Rebecca inen dam doin ananin mu chia khan thil hlui te chu aril ruwa alo thar lea tun chum chu ain sum thei tangang lova police ten hena chuan aron sei chuak ta nin ain soi DNA in puana chuan police te chu a barakhai chiang hlea donai le Roger case chu chui chian le trulin an sheta ti chuan detective Cox sabok chuan file hlui te Kevin ma an la chole ta amaherawhchu an strong room an da that evidence le khapoi mo zong te chu alo to mia alo maya nu chui tu pa chuan khonge tin a thopui te chu an zot kwala kumsangkhat zakwa somkwa paruk khan markwing aran anupui that tua apu Roger thona bar transportation te chu court akhina wangin au kilin an document poimo zong te chu alo la chuak dai toni ti an shet chuaka district attorney remti 9 chung evidence poimo zong chu an la let le veka ti chuan uluk mangkhengin anan zir chiang thale ta nu chui tu te chuan makti deuh thil pakhat an mutsuak ngal pang maya maka ina chuan engwangin nge miswal lu ruk na emo kongka kar chiat na hnu mai mo po pakhat ma aom lo tol thatu chu kongka pui tangin alu thlap ani mela Roger chu lo ni don ta se donai chuan a hon sak mai arin om silo marka chu arin hlel om ta phot tin Roger motor chung an dap lai khan chemte le thir kom an muchuaka chung chukeng lovin an mani tu bo ngei mangin donai chu awa chu hlum tina ani dona hei po hi aoi om lo thar le ta mi that tura kal ve meu te chu man ruwa chemte motal po keng lova walu ve thor mai kha mi ani leng lo tan chuan thil ti chin in alang lo chuta tol thana man ruwa tu bo la chu marka ta nge ani ti an home video tangin alang chiang hlea hei po hi arin hlel om le tariau mai tin nu chui tu te chuan thlak pathum officer Dave Berinjaralak kha uluk le zualin anan zir chianga thil thlendan nia marka soinen chuan ain mil thei ta tlat lo markan anupui chu a thing thria Roger po akhup le lamin a thing thria alu chutle tuma tu bo alek kan lai takin awakap tanin ain soi khania
ma se an taksa om dan le athil soi chu ain mil thei tlat lo chu tiang chuan lo kap ta se Roger chu anung zongin atlung heanga donai kelama alu om ve thung turania amaherawhchu ahmunan thlen khan hoilam inangin an lo mu ve a marka soidan nen ain mil theilo tin pakhat le an dokana no eng an hmu kha Roger ron ken lu ani ti an fin fia toa tual thattur thil in tur nena ronin tui to rap mai chu thil common lo tak ani ti chuan kumsangka zakwa somkwa December thla khan Springfield chanchin budar zau ber journal register chuan Mark Winger chu an pui hlui donai le van driver Roger te Thihna rin hlel ani thu chu an chhuat ta chuai maya chu chuan kho chunga boruak a chok nung thar le ta TV channel then khatin a hun lai Roger roommate Susan Collins an lo kom ve boka Marka chuan mi tuemo hnen atangin call adonga in muadu thuron shilin lekhathema a address azia tira ti chuan an hun tiama in muturin a chuak ta ni in Susan chuan a soi chu interview chu Investigator-te chuan uluk takin an lo ena marka address azia na lekhathem an lo mu chua to nen chuan ain mil thlap maya tin marka soyangin Roger chuan an nu chu lo zar buai reng tak ta se an address chu zia chop ngai lovin a hriat thlap arinoma a hma point donai alo thla to ani kha chu wang chuan hetia azia le thlap dana hian angai ven zui to lo hle ni ti a chianga makan aina leng tura asom wang chawakal niin alang ti chuan Investigator-te chuan marka chu an en thlata anu pui Rebecca chuan engma ala sheve silova mak ati hlea an pa hnena chuan a soi thina marka po chuan angai thei tangang lo August somni pathum kumsang ni pakhata chung ama en thlatu police officer te chu azui ta anin police station lama anin zui phei tira station kota tak marka chuan ron chua chalin an chung kwa chu thla zalen turin aron shila officer te chuan ole kanon en thla to lo chenga kan zui to lo bokang chetin thuan tiama an kaltir ta chumini chu district attorney hnena tanga man phalna arrest warrant an lak chuan ni awangin police te chuan an soyang ngein an en thla to lo chiang khop mai ana thona an vakal chila Mark Winger chu an waman ta zok ani ti chuan meni somni kumsang ni pani tangin marka chung thu chu 4th District Court Illinois ngai tua chan ania prosecutor lam chuan fin fiana thadeu phortur an ron nei nual mai markan emergency service a call na chu uluk takin anan zir chianga misual chu silaya voi khat aka thu soi si kha postmortem an nei na silai mu pani mu chua ania tin anin biak lai khan naute tra wangin phone ada naute trapri pakhat ma hriat turom lova uluk taka ngai thlak chian chuan patling room ri ni om zok takhi a hriat theya chumi om zia chu anin biak lai chuan Roger chu ala thi chi alova naute trap chu chhun lama mangin phone chu ada Roger chu akap nun le nin an soi ama kan soi to fin fiana chang te kha chop chua ani boka defense lam tan chuan tran mun a cheta hlea amaherawhchu an la beidong big lo maka ukil te chuan Roger medical certificate pakhat anon phor chuaka chuta chuan Roger chu mi pa ngai phazan lo rilru buai zeu chang nei ani thu a in ziaka donai a phura tang chuan aril ruwa a cham renga hun rei tak chung ain sum hnuah anina vakal chilin a that ta niin an soya marka chu misual nilovin anupui chan tuma thei top chua ani thu te a chan chua man tak lo wanga shoma ti zia tele arilu lama po harsat nana satak ato zui thu te an soi ve bok ti chuan prosecutor lam le defense team te anin chal tau bop nu jun ninga kumsang ni pania jury te chuan thutluk na an siam theita Mark Winger chu anupuin dona Winger le van driver Roger Harrington te tha thu boya chuan thiam lo chantir nin dam chung lungin tang tura chung thu rel ania parola chua phal sak ani don lo ani
a thon thu chu a top to mai don alan lain kumsang ni panga khan mar ka chuan chanchin bu phek malam aron lua le ta chuai mai mar ka chuan abial nu hlui dien schultz le an tho pui nu ming thup nula pakhat te chuan a bel naman an pek du lo wangin tha chak thu atan pui te hne na alo soi chuaka chu chuan thu nei tu te beng a thleng le sia dam chung ba ka kumsom thum panga dang tang turin a chung thu an rel sak le ta ani marka thil ti hian ama mai ni lo anu pui fanau te zong a ngong veka anei zong tu pa berin zel manga zu ta ka chuan anin le lo zong te chu an shal alo ngai ta rebekai chuan na an zong thavelea nau pang pali chom ngai bok a hautak dan tur chu kan ngai tua thiam phak bak ani ome a fa te chu mark winger a ming winger ti an lo put to zong chu ama ming simik tin a thlak sak veka ti chuan leire man ra theinan thile thau pol tak mewin na a thok chhota ani beili po api le pute kianga ada let lea anin lom takin an lo poma rebekai le donai chung te po chung khat ang main anin phuar khom theita ani tun thlengin mark winger hian anupui thina chuan in hnam hnoina pakhat ma anei lo thu alatlang au pui ve renga afa te chu a hmangai thu le antan atong trai sakareng thu asoya engtik ni emo chuan thudik chu alaron lan chuang nge rin thu soin dam chung lungin tan chu atum bik thak lo